Happy birthday. Sawian chuan, Senior kan family ancestor Sau chuan chanchin min hrilh thei angem a ti a. He khing chuan ka hrilh tam lutuk che a ngai lo, a hun a lo thlen chuan nangmah ngeiin i hmu chhuak mai ang tiin a chhang a. Tichuan Zian lam chu a hawi a, tunah chuan Dragon Island ah ka rualin i lo kir a ngai a ni a ti a. Zian chu a tum bur a, a hawi let hmak. Ka kir tawh lovang, chulai hmun chu a nuam lo ropui si a ti a. Elder he khing chuan nghet takin, Senior Elder thu pek a ni, ka hruai haw ngei ngei che a ngai, tin Ancient Void Dragon Tribe Legacy, thil tih theihna i rochun chu a kim changin i la ti zo lo a, chuvang chuan i thil tih theihna chu a la famkim thei lo a ni a ti a. Tunah chuan Dragon Phoenix Origin Fruit i hmu tawh bawk a, i thil tih theihna tak tak nei puitling thei turin Ancient Void Dragon Tribe ah i kir leh hi a ngai a ni a ti a. Zian chuan rilru na takin, Ka ngaithla lovang che, tiin a chhang leh. Sawian hnungah chuan biruin a insiam chhiat khum a. Elder Heking chuan, Tunah Sawiana bulah i awm reng a nih chuan tuna i chakna nen chauh hi chuan i an atan phur rit mai ila ni dawn a ni. Chuvang chuan Ancient Void Dragon Tribe Legacy chu i tihfel hmasak a ngai a ni. Tichuan i chakna chu nasa takin a pung ang a, i duhna hmun apianga kal turin tumahin an dang thei lovang che. Chutih hunah chuan tu tan mah phur rit i ni lo ang a ti a. Zian chuan a sawi chu a hrethiam. Mahse a thiante chu kalsan a duh lo. Poison Girl pawh chu a lungngai hle a. Zian chuan, Bula kal hi Sawian himna tur a nih chuan Dragon Island ah chuan ka zui ang che a ti a. Poison Girl chuan Zian chu a pan hnai a, chak leh zual tur chuan nasa taka i beih a ngai dawn a, chumi hnuah chauh chuan i hlawhtling thei ang a ti a. Sawian chuan pill bottle pakhat a la chhuak a, a pe a, Hengte hi ei hmasa phawt ang che. Chumi hnuah chuan i Dragon Tribe Legacy chu i rochun kim thei tawh ang. Nakinah i tan pill tam tak ka la refine sak ang che a ti a. Zian chuan pills chu a ei a, mahse a lu lung ngai hle. Ani chuan, Ka chhungte in ni vek a, in hnen atanga hla taka awm ka duh lo. Nakinah Dragon Tribe Legacy ka tih zawh hnuah chuan ka rawn zawng chhuak leh ang cheu a ti a. A lung ngai zual sauh bawk. A mittui a tla zawih zawih a, mahse a thiante tih lungngaih chu a duh lo. Chuvang chuan a mittui chu a hru fai a, Nangni pawh in thawh rim a ngai hle ang, chuti a nih loh chuan min tluk lo hle dawn a nia a ti a. Sawian chuan Zi an rilru put hmang chu a duh em avangin a nui a. Zi an chuan, Ka tan pills te hi refine hmasa phawt ang che, a chhan chu Dragon Island a ei tur hi a tha vak lo. Chuan ka ril a ṭam leh viau ang a ti a. Sawian chuan a sawi chu a hrethiam a. Zi an chuan a thiante zawng zawng chu a thlah ta a. He khing chuan, Big Guy, Ziong, nang pawh kan rualin i lo kal ve thei ang. In Ancient Void Dragon Beard Tribe hi kan Ancient Void Dragon Tribe hnuaia mi tribe peng pakhat an ni a, chuvangin kan Dragon Island ah i lo zin chuan hlawkna tam tak a thlen ngei ang che a ti a. Ziong chu a lawm hle a, phur takin an lamah chuan a phei nghal a. He khing chuan Sawian chu thu a chah a, Hall of Souls lakah i fimkhur tur a ni, a chhan chu he thil thlen hnu hian awlsam takin an thlah lo ang che a ti a. Sawian chuan. Senior, thurawn tha tak min pek avangin thinlung takin lawmthu ka sawi e. Mahse, ka pa chu Hall of Souls in an ruk bo avangin anmahni do let hi ka tih a ngai a ni, tiin a chhang a. Hei khing chuan, chutiang a nih chuan i fimkhur hle a ngai a nih chu, i in enkawl tha hle dawn nia a ti a. Tichuan an pathum chuan an chhuak ta a. Sawian chuan zi an chhuah lai a hmuh chuan a lungngai deuh hlek a. Ani chuan, He hmeichhe naupang hi a awm tawh lo a nih chuan intihhlimna tur a awm tawh dawn lo hle mai. A chet dan nuihzathlak tak tak hmangin Min nuih tir fo thin, a ti a. Tichuan Zian chu hun rei tak chhung chu kan hmu tawh dawn lo a ni. Tichuan a thiante hnenah, Ian-a chuan Falling Star Pavilion-ah i kir ang u. Soul Origin Fruit kan hmuh tawh avangin tunah chuan Master Ialawa harsatna chinfel dan tur kan nei tawh a ni, a ti a. Mo Khingluan hnenah, Elder Hu nen kal ula, mi zawng zawng ko khawm rawh u. Falling Star Pavilion lam kan pan thuai theih nan tiin a hrilh a. Hetih lai hian ram ngaw zau takah chuan Nine-Nether Earth Python Tribe a mi search team pakhatin hmeichhe mak tak chu an la zawng zui zel tih kan hmu a, chutih lai chuan Fengkhing ar chu an tawk ta a, pakhat chuan, Engtin nge kan Nine-Nether Earth Python Tribe ram chhungah hian i lo luh ngam? Thi i duh em ni? a ti a, bei turin a inbuatsaih ta a. Fengkhing ar chuan a aura chu chhuahin Demon Phoenix Tribe a mi a nih thu a sawi a, ani chuan, Lungngai su, hetah hian buaina siam tum a lo kal ka ni lo. Tun hnaiah in tribe chungchang ka lo hria a, in elder chak tak tak an bo tih ka hre bawk. Chu mi mak tak chungchang thu chu ka hmu chhuak a, chuvang chuan hriat tir tur chuan ka lo kal a ni a ti a. Earth Python tribe a mi sipai pakhat chuan, Engvangin nge kan rin ang che a ti a. Fengkhingar chuan, Hei in tribe member te chhanchhuahna hun remchang awm chhun a ni. Ka thusawi i ngaihthlak leh ngaihthlak loh chu nangmahni thu thu a ni. Ka hriat dan chuan chu mi mak tak chu Falling Star Pavilion a an hruaitu naupang tak Sawian a thian a ni. A bulah chuan a awm a ni tih sawiin rang takin a thlawk bo nghal a. Chung sipaite chuan Sawian hming an hriat chuan mak an ti hle a, a chhan chu inhmelmakna an la neih loh vang a ni. Hetih lai hian Falling Star Pavilion-ah Master Feng chu Yellow chu a lo bia a, Unaupa, tribe thenkhatte nen thawk ho turin inbiakremna kan nei tawh a. I thil tih theihna sang ber i neih leh chuan Falling Star Pavilion-ah Elder angin an tel ve ang tiin a sawi a. Yellow chuan ka chakna sang ber ka nei leh thei a nih chuan Falling Star Pavilion tan Hall of Souls hmachhawn turin chakna ka nei a, chumi hnuah chuan an him dawn tih ka tiam thei ang a, tribe hrang hrang te pawhin min rawn zawm ve thei ang, a ti a. Master Feng chuan, Sawin leh a thiante hi Beast Domain-ah hian hun engemaw chen an awm tawh a, an lo thleng thuai dawn a. Soul Origin Fruit pawh an hmu tawh tih ka hre bawk, mahse Ancient Ruins-ah mi chak tak tak an kal a, Hall of Souls mite pawh an tel ve a ni, tiin tlem chuan a rilru a hah deuh a. Yalao chuan lungngai suh engkim a tha vek ang tiin a tawng thlamuan a, chutih lai chuan Sawian aura chu an hre ta a, an lo kir leh ta chu an lawm hle. Pawnah chuan Falling Star Pavilion zirlai te pawhin lawng lo thleng chu an hmu a, an lawm hle a, anni chuan Pavilion Young Master chu a lo kir leh ta an ti a. Sawian leh a thiante zawng zawng chuan Master Yalao te chu an rawn pan hnai a, Yalao chuan a tawpah chuan him takin in lo kir leh ta a. Hlimawm tak a ni tak zet a ni a ti a. Sawian chu Ialao hma a rawn kal a, Ialao leh Master Feng te pahnih chu zahna a lantir a, Ialao chuan i tha em a ti a. Sawian chuan engkim a that vek thu sawiin kan mission ah kan hlawhchham lo a, Soul Origin Fruit pawh kan hmu ta tiin a chhang a. Master Feng chuan in thawk tha tak zet a ni, tlangval a ti a, tichuan hall chhungah chuan an lut vek a. Chutah chuan Sawian chuan Soul Origin Fruit chu a la chhuak ta a, Chu chuan hmuh chuan an pahnih chuan an lawm hle a, a chhan chu a rah chu a quality a sang hle a, Salt Origin Fruit a ni ngei tih an sawi a, a quality pawh a tha ber tih an sawi bawk. Golden Grade Salt Origin Fruit a nih avangin a hnathawh theih chu a sang hle dawn. Master Feng chuan he Golden Grade Salt Origin Fruit leh a hma Jade Speed Power i pek tawh pahnih hmang hian i Spiritual Power Hall of Souls ten an laksak tawh chuan tunah chuan ngai a awh leh thei tawh dawn a ni a ti a. Yala chuan Sawian hnenah, Tlangval, ka tan i thawk rim hle a, thinlung takin lawmthu ka sawi a ti a. Sawian a thian zawng zawng te chungah lawmthu a sawi bawk a, Falling Star Pavilion chuan an inpekna chu an hre reng dawn tih a sawi. Poison Girl chuan zah takin lawmthu sawi a ngai lo, Sawian a thiante kan ni a, engtin nge he thilah hian kan puih loh thei ang a ti a. Tianhua pawhin buaina tenau tak chauh an tawh thu a lo sawi ve bawk. Yalao chuan, Sawian hian nangmahni ang thian tha a nei hi a va nei takzet a ni, keipawh ka lawm hle a ni a ti a. Ian a hnenah, I pa khan engtikah emaw chuan mi thil ti thei tak i lo ni dawn tih hi hre ta sila chuan a chhuang viau ang che a ti a. Sawian chuan a pa hre chhuakin Hall of Souls lakah thinrimna a nei thar leh a, anmahni avang hian a pa chu nasa takin a tuar mek a ni. Yellow a hnenah chuan, Master, Hall of Souls, Central Plains Branch eng branch-ah nge ka pa hi a awm tih i hria em a ti a. Yellow chuan beidawn hmel zet hian, Central Plains Branch khawiah mah a awm lo. Hmun dangah dah a ni a ti a, Sawian chu a lungngai hle tih a hria. Yellow chuan Hall of Souls te hi hriatthiam har tak an ni a, thil engemaw inthup a awm a ni a ti. Sawian chuan Master enge i sawi? Hall of Souls ah hian mi inthup thil tih theihna mak tak nei dang an awm em ni a ti a. Yellow chuan Hall of Souls te hi an inzar pharh nasa hle a, an inthup thei hle bawk. Ka hriat chinah chuan Hall of Souls ah hian tribe chak tak an awm a ni a ti a. Sawian chuan chu Soul tribe chu Ancient tribe hmanlai atanga tribe chak zual pariat zinga mi an ni thei ang em a ti a. Yellow chuan ni e tiin a chhang a. Tumruhna nen Sawian chuan engtiang pawhin chak mah se ka pa hi ka chhan chhuak ngei ang a ti a. Yellow chuan lungngai suh tunah chuan i bulah ka awm tawh a, ka nuna hlan ngai dawn pawh ni se i pa chu ka chhan chhuak ang tiin a tawng thlamuan a. Chutih lai tak chuan Khinglin taksa chu Nainedar Earth Python Heart Poison vang chuan a lu chu haiin a tlu a. Mi zawng zawng chu an hlauthawng hle a, Poison Gah chuan rang takin a buaipui vat a, a dinhmun chu a tha lo hle. Sawian hnenah chuan a taksa Heart Poison hnathawh chu a lang chhuak tan tawh tih a hrilh a, Sawian chu a rilru a buai hle a. Chumi hnuah chuan Star Meteorite platform-ah a hruai a, a poison paih chhuahna tur antidote liquid chu Ian-a chuan a buatsaih tan ta a. Pilbees thisen chu bottle-ah a thun bawk. Sawian nen a inhmelhriat tawh avangin Pilbees chuan duhsak takin a blood essence chu a pe ta a ni. Sawian chuan a hnenah, I blood essence phal takin min pe a lawmthu ka sawi tak meuh meuh a ni. Ka rul leh ngei ang che a ti a. Chumi hnuah Pilbees chu pil pathum a pe a, chu chu rang takin a ei ta a. Tui a ti hle. Sawian chuan space ring-ah a dah lut leh a. Blood essence chu antidote liquid nen a pawlh a, quality a ti sang zual hle a. Chumi hnuah chuan a 3000 lotus flame chu a dah tel bawk a, chumi hmang chuan liquid chu a refine tan ta a ni. Tichuan Khinglin taksa ah chuan a thun tan ta a, poison lak chhuah a tumna lamah hian Khinglin chuan na a ti deuh hlek a, Sawian chuan a hna chu a thawh chhunzawm zel a, a 3000 lotus flame hmangin. Antitoxin engemaw zat chu liquid ah chuan a pawlh leh a. Zawi zawiin Khinglin taksa chhunga poison tam tak chu a hmui atang chuan a lo chhuak tan a. Sawian chuan a taksain heart poison a la awm tam hle niin a lang tiin a 3000 Lotus Flame chu activate leh a, a taksa atanga poison chu a la chhuak kim thei tep. Mahse chutih lai tak chuan Khinglin chu a harh a, a power chu rawn in activate in a taksa atang chuan energy chak tak a rawn chhuak a, chu energy chu hmun tinrengah nasa takin a rawn chhuak a. Khinglin chuan Sawian chu hnung tawlh turin a ti a, hriamna tak turin a au chhuak a. Chutih lai tak chuan Nainedar Earth Python chu a taksa hnung lamah chuan a rawn lang ta a. Sawian chu a mang ang hle a, a hlauthawng hle bawk. Tichuan episode chu hetah hian a tawp ta a ni. Dawt dawt leh hi thawh leh zanah ka rawn ti chhuak dawn a ni.